Ole ngai thatu te tuntum call record kan ngai thak tura hianin ani zathi December ni ruk ting kalau soi pala heti sual ni in December ni sari kumsang ni somni pathum ninga ni ti jok tur ani hir tu te voin hi December ni ruk kumsang ni le somni pathum ninga ni ani tuna hianin pu lar thazuala sailo North Serzol Village Councilor Treasurer kan beme kani ole puthazuala amasa in hun tha min lo pe hi kalom hle maya tirual chuan hei kan lo hria danin in khotlanga awan duana toka tuna chan omin in boi hle mai ni in kalo hria khongai takin wan duana tok tu chanchin kha tle ma chiang jokin min shilba ka wan duana lo thlen dan te po kha chiang jok ten min shil mai them le nhà kan siat thayang hi kan soi mai nga an mani hi lui lampang a chitlan ni wang hian lui lampang kan biak po dana an siat dana ni mai kan soi dan tu hi tu na siat tok tia tla hi an hun chu lal din puya kum som ni panga Aizawl Ebenezer Hospital bula om man ni amo chuan tui riala hian tui sanghamana eizong hi an ni na an riak deuh reng thin amo chuan ni zan dar som borvel khan lia che sualin a thiam pathum te nen an oma chuan a thiam te khan tuia thawm hi vel an hriat khan hnenin an hen en kuala chuan an hmu mai talo kha an au vak vaka an au zo talowa khan khuchhung lampang te ro hriat tirin le thunglaya sanghaman ve tho riak te an tlang khawma chuan zan thil ania ti ngai na vak khan hriat lo wang khan khan zan lampang chu hun an hmanga chuan zing lama khua chezuya tuna hian ruat lema a zia deuh wangin an han zong vela tui thiam te pawh khunglai om ang ang te an han luta tuna chuan an la hmu mai lova helai Serzol atangin tui rial te pan turin tuna hian bo sai meka mi tlawm ngai le tui thiam te pawh kal dawna sulu chhip tui thiam te le ti sawta mar chal tlang tui thiam te pawh tu hin an thleng tawa tungwel te tu hin an bol tui meka atlak na hi tui rial ani ali pui chunga nilwin tui rial li teng sol kan ti hemi athuk tak tak ni lova li halli tho chi kordung chhomo sa thiam man chu li teng sol ti chuan tungwel atla chu nia atlak na hi an han te vel hian lam thum lam li vel athuk ani tui hi tungwel chu kan hriat dan chu ni maya nupui fanau te pawh nei ania aizawl chu chawlhpui khosan nia chuan chawlhpuia an mu le nau te pawh an rawn thleng chho tawa Serzol maw chuan an ni ho pawh tui rial lama riak turin an in buat sai a khua atanga tui rial hi kilometer sawm bor vel ania hei man tungkar kalta chho vel khan BC ten JCB hmangin kan lai tlanga kung ko khua chia kung nal dawna hei motor pawh hi a lut ngam emaw angemaw mahse lui chun han tum thin chu nia khua chelo siang chuan du thu sa ring li thei two wheeler pawh car pawh tlan zar zar thei ania mahse khua in min zir lo hnan ta hei group man na chu theiang chu kan han siam tlang chu nia hei group social group wai me ti te toi tu te nen Petraya kan ko thenom wai me te lai VC te nen group man chu kan siam tho ve zel chu nia ni kan chan chin zel tu ro chu kan hmu mai don nge don lo ti ro chu kan kha thei bik lova ani chuni khain boy khom me chu ti rualin aputha zola tlem zo han zo bel lok chekan duwa khani zan lam thil theng alo nia poi hle maya I inge a thian te khan an hriat homri khan hriat mai chawani a khate sanghaman tura han chuak angle
chuyển thiên siết đi ra anh tây cho cái suốt bốc hắn chỉ luôn chuyển tới siết lỗ chuộc ang đầu tiên nghe nghe soi chuyển đầu thêm khá chia khá cần chiên chia bị lâu chuyển chuyển tới rồi sợi khăn nhưng mà ya bu bu cái trong chỗ nào nó vắt lâu này cái gì mà anh long trong po cái số này nó vào cầm mà trong tổ anh mà nál nál về là tổ về là bây tổ lụt你都真是水嘛我上次对了cầm về khu bùng đâu vứt được ta nên tuy nên chim chim kia cắm giờ thì khu lại anh nào chuyện thế mà khu lại nào về cái số đó po chú anh về thì mấy thấy à ta khani bất cho cái chiang ngắm chia lo wa min an sei chen sak deu ta la hemi hydel project ina aron huam chin ti na mi ache sul na hi nghe tuy rồi anh khóa kinh sầu giờ mà ani cho từ hồi liền về sẽ có thu anh rừng khóc mà ani chu enge tun din huna hin atui sim sim kha tui thiam te tam po che thar sa turin anu nge enge din mun từ chú anh lo vắng nữa chú mà rồi chú ruộng hành bia chú tiếng hành một lần mấy thứ chú này loว่าđúng đâu cụ mà thup tham mai hlam li ti chho kha chu mit longa juk thiang wa ta chuanin ti chuanin an mani hi engtiknia local nge ni sim sim anh rong kal hi kan chiang chi big lo wa tha tha te an cha ma mo tian chuan mo changin an ho le jok thina an ron riek dut le thina tuna pun cham ri to chung karinga an se dan chuan Christmas vel dona tun kar zu tom ni vela ai zo lam pang man in le lo pan tura in bo sei ti chuan te mo se zel dan a chuan ani chu ti chuanin hei nia report te po in khua le chevela kan lo siam zau zau to maya tuita che sual ti te enge nang ma ni khua sim sim hian tui thiam lam hi in nei tha thokha sim sim em tui thiam hi kan nei lo wa ge ma ni khua hian mo chan chu lui pui hi kan hlata tuna tui ri rong khua nu hian chetla hi kan om ani ma ya ma sa chu po tui ro chu le na han chen vak na chin ni loi long le ni nan che ni ma ya mo tui thiam ta hi chu kan om lo kon khua hian chuan ani chunia kan zo chan chu he in rim ang reng viu ma kho dang dai tenin ti mai teng mi dang tang ngai thak nuam lo lam ni lo se kotlang han ti boi zau zau chau hi in nei thina wang hian ne kan zo ante ti chuanin tuna van du na to kan nun na chan ta hi enge achan chin in hriat danin tui thiam te ani ve sim sim em chu tak chu ka chiang vak ngam bik lo wa chu lam pang zong chen thiam tak chu ni ka ring vak bik lo tui thiam tak khu ri kan tam lo sum suma le min kan ko chen om su chu chi hian an om ve da wa tui thiam mo ani do mai ama hi thiam lo wa chu ki ma chu ka chiang bik lo ani ti chuanin engtin nge kha khotlang te ron pun in ni ta ka chuan kha thei top chen main han la chuti rolin hei sei tak angin ro su du viau maya eng angin nge khotlang nu le pa vc te NGO te na in meeting khan malakin tuma in matchop dan te kha atlang puite min han sil thiem nge he tu na hian kan uai ma throi tu te le sangwal so ngai deuh te lampang tui rial a tlak na lampang pan turin an siam meka chuan riek lu tanga chuta kanin humai lo ni chuan in thlak kwal dan te kan ngai tuang chu a riek ma sa te ron hoin an a riek midang thar kal thai mo tin a hmuna zu kal vak kha tui lian ani ti thei vak kha om lo wang khan hulaya a ho him tham tok vel mi som ni bol vel an om kha tok mai ngan ria khonuam lo nen bu khan sual turin thil so mani tu nang huna hulaya sanghaman te buk vela ani sem som da thei deuh dan tu te kan ngai tu mo zuk ria chil deuh top mai aron lan hun ven deuh top khani ti na ni mo an han no tui thiam te han lu chin se an hmulo ani chuan chu tiang chu ani deuh mai ang alang nga deuh mai
ta khanin puthajo I hemi tuitla chancheni ka chiang ve vak lova ege tuya hianin an omrei thinem boral ta te an ron lan hi engtik khun nge ni tlang pui thin che sual tang hian an run lan hun hi ain ang lo mo tu lai chung khua wo ta ai a shejok te na han soi da la chuan a lan chu lang harang a lang ha bo chun te chun te mo ni li ni nga te chungai ve hi lang van ne le van doi kar kha la ve tho nga tro ha ve tho ti chon khotlang hianin kha tui rial tui khuatin hlai bok nen che sual om sau zawa nang ma ni lam hian bo te mo khating engine bo te mo khating chi kha in nei hrim hrimem ami mal hian nei no ma chung te chu tia chet kan to hian hemi atlom ngai hian an ni khoi mi hruai kwal ngai pi ngai hian mi hruai kwal thina mo a petrol lampang te kin kan han ve nok nok tia chet to hian chung khung lai tu ri la lai kan mi le sa te kan u le nau te thot lang mi te le kho thenom te po thei thei khu an kal khom ve a longa che ve kan ni bang kwan pui ngai ngai a nin puya in mi hruai kwal ngai a ni se mi hruai kwala tu ting chung kho sa tlang ani mai khulai lia po chuan mo ani chu ti chuanin hei thiat han to mi bo han zon te tuitlan zon te hi tha chu thang ngor lo ni ta po ni se sum le pai le thil dang hi tam tak lo kal ve thina kha zan riek a tho chu ngai ten ni bok ne eng angin nge heng hi in khotlang a hian in ti thin NGO te hian in sum le pai PC te nen hian in mang top mai thin nge ani deuh mai a chuan hei kho thenom wai me VC ti te atang hian tampuina te hi emo tok hi chu a ron lut ve le a tin bial tu MLA tiang reng te le mi thathem ngai khoi khoi tang mo hian ron lut no hi om ve thina phang tang te khan kan te amaro chu hun le ni te rei deuh chuan in cover lo hi an asa ve a hei angin a VC te le wai me ten ti khan kan in rul ve sam zel ani deuh mai ni esum le pa hi akal na sa thina a kan che ve fo to thina ti chuanin puzol tuna atlak na china hi nangma ni tan area ram chung de ngai in ti ta tu de hlek ti na chu an ni mela tro ni deuh ma se ke ma ni khuai hi a kai nei tha ti mayang li theina apo chun ani deuh wang hian lak chuan a le ma hun rem chang deuh ani wang hian helai hun hi ron pan khom deuh thina tin tu na tlang na tak phei hi chu serzol kai kan ti maya kai tang a lo te ania abak hei kan kho thenom hun dang te chu kai nei tho ma se li thei alu thei lo awang hian a boi thak thina helai kan kai tang hian ti rial a ti tlai chu kain la thok deuh zel chu ni alani ri hi ani chu zo na top lama tan I tuna van du ne tok an thian za kha ai zo lam mi vek an ni ti na mi an so lam ta kan ni ka ring ma ni bi rek te chu mo an ni chu ole hei van du na veng dang ai zo lam mi ten dam chunga lon tok lo ma poi hle ma chu mi chung changa chuan hei thei top chen tlom ngai chuin in ti ta tu taking kan ti hial tang ruang zon nai nan thokin ti ro pui hle ma chu mi chung changa chuan village council treasurer puthazol income kan dil che hun tha in pe enge puzol hemi tong mo lo ni lem lo se khodang ten tui rial le che vel hen van du nan ron tok ta zo ma enge rong kal ron tlo pui an tam bok nen khanga khan thu kha na ta na thu cha du emo an ngai pu mo deuh han soi du te nei em le nya hei hi poi mo mi zon na te an lo mang ve rui chung hian lia hian che lo se ki kan du deuh ber ani rui chung an che hian ngai te lo sama che so te hi nom le thina chu wang chuan li kal tu ra hian rui te chil ne na in sam noya du pui chung a che lo turin khatlang chu kan ngen tak me ani ani che ne thu cha kha apoi mo khom mai hemilaya kal le izon nan mangte pon zom sakin hria sak te la thale ome ole puthazola income na hun thatak mai min siam saka ichunga kalom tak zete tu ko kalom alle here to te voin hi December